SAILO NOPUI Ton Mang Makha Bei SAILO lo deuh maya rongurin alo boral santa ka chuan Thansiama lung chu leng thei hle maya ram chuan zai po rel hlei thei lo hian ronguri thana chuan atap le deuh chot mai thina pangpar te da in lung leng kho har zwal changa piangin ronguri than chu in shik thlak nan awa mang thina in sum hlei thei lo hian in su ri le hlop thin rolian pui po bang chuang lo an pahni hian an in kop deuh chot renga chutiangan in kom dun tum chuan ronguri chanchin ngot lo chu ti dang han soi tur hin shemeu lawani rolian pui hian Thansiama hi khongai na le lainat na mangai na le du sakna thinlung tak puwa ena wangin Thansiama po hian angai na zwala rolian pui bula om hi chuan a kho harna te po zia om huai hian a shahial renga tum khat chu tlai ni nem lama hian Thansiama le rolian pui chu ronguri thana pangpar da tur chuan an chuak du na ronguri thanan va thlen chuan in sum hlei thei lovin an pahni chuan an in sut faya limtlang taka ronguri te nen an len ho thin lai te chu an mitthla arun lang thar le yar ni ngei tur ani atuma ma chuan han tong chwa zai po chuan rel lova nakina chuan rolian pui chuan har sa ti tak chung hian usiam ka chani khana boral malok khan amu mang maktak mai min shilasin arun ti chuak ta phong maya aboral maloka rongurin amu manga than tharlam taka Thansiama lung lek in dom kun ngoi lai chunglama changa alo thlir reng thu te chu than chu ama ronguri than nge alo ni thu te acha thak don che pa chu tiang deuh bok rongurin amu manga nei don le thu te chu Thansiaman han shiat meu chuan makati hle a mana mu mang maktak ane ang boka rongurin mu mang maktak mai alo nei ve thawa wang chuan Thansiama makti na chu zwal hle a rolian pui hne na chuan amak tak hle mai kati hetiang alo ni don wang ani che kang keipo in mu mang chu ka nei ve boka sin kamu manga chuan ronguri kha kham ko tlang sang zeta hian tlak mai mabak hian alo inwai tang changa mang ang zet maya min lo ko lom lai chu ral le lama tang hian kalo mu a chanpui tura tlan phe ka tum lai chuan keila chu achet po kalo chi son thei der silo chutia mang ang le thabar tak chunga min ko lom chung chuan atopa zong kham ko sang zeta tang chuan ronguri chu atla von maya chu vele ka har chuak ta zoka kamu manga ni ti ka she chuak ta chawani kapuan sin chuan kalau in tuam nget em maya kalau than hluam mai boka ka har chian deuh nu chuan ka thodeuh huaya ma se ka ril ru chu nuam lo ru hle maya mang thalawani chu ka ring phal chuang lova tu hne na ma soi chuak ta lem lo chuan ka ngoi bo pui ta zo kani ati a rolian pui po chuan chutianga Thansiama po in mangdang lam tak alo nei ve tho ti a shat chuan mak atiril ru hle a ronguri mangnen po chuan in zomna thuk tak nei na sheta ani mana ta to kan pi le puten mang tha le thalo chung chang an lo soi chin te an mang nei dana changa an hmalam hun an lo thlir lok dan te po chu alo dik chin hle ina shia a ronguri borala changa hun enge moti chen alo liam le tak nu chuan Thansiama le rolian pui po an kho harna te lo zia chho ve ta dewa midang han kom zai po rel lem lo chuan an pahni ngot mai chuan an in kop deuh chaw thi ani ta bera rolian pui hilal fanumal ngangani awangin anu le pa te duar rona hlo boka adu angin a then vel thei bok si a Thansiama hi tlangwal nung changcha mi mit me veng thiam ngang hi ani a ani ero chu apoi mo zwal hle ani lo chuan lal ina hian a chuang kai zen lo rolian pui hi a fel em awang le a bengwar em awangin tlemin alo tlang nel chho ve ta viau zoka lal ina han chuan kai ve zok chumte chu anei ve zawa rongurin acha thlak don ruaya athu cha
usiama khanang talin lo nei mai ta che ati lai te chu rolian pui chuan angai tua let neu china ma se chu timmaya thil ol sam chu ni hau lawang ti po sha chiang hle a chu tianga thu han soi chwangal ngot mai po chu dikber poin a shishan lo boka dikta ka soiro chuan Thansiama chu a Pasalta na du le angai san zong tak a hmangai ril ruk ngoi ani zoka chum khat chu Thansiama le rolian pui hi an kho choi tlang theng thonwam taka hian leng dunin hlim takin anin koma nakina chuan a hwai sin na zong Sawmkima min rolian pui chuan Thansiama hniana chuan usiam thilpoi mo tak shil tur che kanaya sin oke hniam le in thla shun mel putak hian han ti sapa Thansiama chuan hoi hom tak hian eng thilpoi mo nge ni ta chutianga nang mewin min shil du te nei tak chule fiam thuti tak dewa chan let pa chuan rolian pui bula chuan han thu nai sawa rolian pui po chuan chu hun chu aril ruwa thil om soi chwa na hun thaberani ti sha in bopel mai chu atumbi khau lo hetiang hian a han soi chuak ta phonga usiam min lo she thiam la ngun takin ka thu soi hi min lo ngai thak sakang che o kan shat angin kan chhiani chuan min lo liam san ta si a thil chu ani tur angani zo to a siam thatle thei ani to lo chu wangin nang po in ril ru thar pu in ilusun kho harna pai bawin nupui po inei nge turani chumi tan chuan ke ngei po hi itan tling zo lo le ma ilaka in pe thlapin ka hmangai tak zet che asin a han ti chuak ta ro ya Thansiaman chu tong kam moi le thlum tak abe sei phak rual lo thulom tak a han shan meu chuan bing deuh chuk hian a in she hiala nonglama sabar an soi ang maya chutianga kho khat lal fanu mewin Pasalta na adu thu an shetamai chu makati in phulawa inti boxi alom boxi chu chan ngai na shelok lo chuan angoi tarenga chuti lai chuan rolian pui chuan usiam iril ruti na ti ro ka tum hau lawania ka chhiani po khan acha thlak don nai khan thumin cha a nang talin usiama khalo nei mai ta che kela in ka nei theidon ta silawa ti in chuta zet chuan Thansiama meu po chu in sum zo ta bik lawa a oma rolian pui han ko be thlop pa chuan rote hetiang em ka chungai thatna le I hmangai na dong tu ni chu ka phumol lawasin engtiang takin nge karul let ve theng che ka ngai tu ngam lo ma senangi ro chu SAILO lal fanu duat lai ini a ke ero chu ishiat angin han chuan ve tur po ka nei lawasin namchom mei thai fa pa mai kani si a lalnu le lalpa po in engtiang in nge min ngayanga an mak pa ni tur po in min pom thei tak do nem ni a han ti fan ra ya Thansiama om ngeng ar chung hian rolian pui chuan chutiang zong in ngai ma ta che ke chuan milian le mite chung ko za om lo ti zong in ka clear ve lawasin ka hmangai le min hmangai let ve tu piang ka tan chuan an poimo berzo kani chutiang chia bok chuan kanu le pa ka chungte po in ka ngai dan himin chompui ve ni ti po ka sia ani chu lo renga nang ngat phei chu kan khwa mai ba ka khodang thleng po in tu ma thluk rual lo lenga lo mini le chu mai ala ni nem mel malaka kanun na chan him tu kha ini a ichunga kanu le pa teril ruput dan mang zong po ishat vek to kha thu tak le ngai san mel tak hian a han ti let ve a tuma ron chok boy tu le mit me ven turan omlem lo boka chu hun chu ril ruhlim le in po tak chung chuan an mang du na an ril ru thil om zong te chu in shil tonin an in kar mangai na in phum ru om ve te po chu phor chuak dunin an in shil tona chumi chang chuan Thansiama le rolian pui chuan an in kara mangai na shui nget taka suin rin om na thu chu an tiam dun ta a thina le khovel top na chau lo chuan a pot chen to lawang lungchim taka in ko avong chung chuan chu hun rei lote chu an pahni ta na hun chin chhia tlak tak ni turin chin zai an rel dun ta ni thate alo vele zet nu chuan Thansiama lusun kho harna po chok jang khai na lo om ta boka
pangai takin nun pu amang chhole theita a akha tokin rolian pui nen chuan lim taka inkom na hun pu an nei thina angai tuana pho chu ron har chho thale viau to maya nima sila ronguri chu mitthla chuan a cham renga angai tuana te chuan hunlim tak takan mandun to te chu athi thei chuang hau lova amitthla chuan a cham reng mai ni ama ero chu ator dana thiam to a nun phung pa ngai taka khosak chho chu atum nget tlata zan khat chu Thansiama hian angai tuana thil ron lu thar thot chu amut muna chuan angai tua neu newa zukram ngodur pui mai salu po enge moza thona aloram wa fo to na mun chu alo thleng khat le to ani ti chu ngai tu arau rawa chulai mun chu changjol khorol thar kap lian ani na inton na mun te ke puya ka na mun ani boka lalfanu rolian pui mel makuta ta achan chwa na mun le sashang enge mozat kapa aloram wa fo to na mun ani awangin han fan le vel chu achak zwal ta hle a amitthla te chuan churam ngopui mun sang sang alowa kwal shep to na mun te chu ron lang thar yara borak thar han hip nan le ril ruti har nan zugram ngo aram chwale chu atum nget tabura chutianga angai tuana akal kwal vel map lai chuan kar lova tui takin Thansiama chu alo muhil tabor bora tu khat chu Thansiama hi jing taka thovin anu reng pui ni na chuan zugram ngo zan ni khat vel thangaram chwa tum thu chu ashila anu po chuan aril ru sha thiam pui takin alorem ti pui hle a aken tur zan jak bu fai sarep ilovel le budbu tur te chu an siam ngal sok soka zan thumi movel lai thang atum boka wang chuan amamo tur ang chu anu chuan han buat sai sak mola chuti lai chuan Thansiama chuan asilai da thattak wangwang chula chuakin atifai vela shiak te noin silai mu nei ang te po chu han endik mala mei urlum theina laya chuan a han hem changle ri a voidwai lo sa shang ka nan alo man fo to ani a uluk taka enkol thin ani awangin arin tlak ema a man po Thansiama hian a mang thiam hle rengani chutiang chuan tuk chuan ei kham vele zugram ngolam pana chuak ngal phat tur chuan Thansiama chu in siam ngal mola tuk chuan ei kham nu chuan Thansiama chu zugram ngolam pan tur chuan in tin tu ta a anu hne na chuan thatta kalawin enkol tur le ama chu lo ngai to lutuk lo turin han cha a anu po chuan film khur taka chetla tur le ron hlotling ho ngei tur chuan han cha let ve boka chuta Thansiama chu zugram ngodur pui lampan chuan ipte pui puar le lo tak aka asilai pungau chung chuan akal tawang wanga zugram ngopui awathlen meu chuan khwa pu alo nim de ruai to a tun ma lore a pho to na mun lampan chuan akal ta ngala chulai mun awathlen chuan ria buk te an chuan ngal sok soka chumi mun atanga nai te a chuan korte tui thiang tak he oma chumi awang chuan chulai ria buk han swal chu arem chang hle renga chumi zan chu chulha damna na man phota ama the ang bera muta atu khovar fel nu a sanu tharlam zon pa awa kwal chan chu atum ta a zanjate a e kham nu chuan Thansiama chuan tuite choi lokin thingtua te pu afom nga sadia ma chumi nu chuan in silfain mudzai harel chhauta ngal maya akal chau deuh boka wangin ma taka chuan amuhil ngal thuaya azan mu manga te chuan rongurin hlimhmel putak chunga alo thlir reng lai te chu mu a achang phei chuan rolian pui pu amutel ve boka chutianga amumang enge moti a han nei le nu chuan Thansiama muhil chu atuk warjan a chuan a har ta hlola ti chuan tuk chuan te Eiffel nu chuan sanu tharlam deuh te mu be seina chuak tan ta a reipola kalman lauti a chuan tumpang nyak tharlam le lian thatak mai hi Thansiama chuan a muta thuaya
Aniak shol chat dana chang chuan tumpang chal le lian tak aki po moi tham to takani ti chu Thansiama chuan ring thiam ngal maya film khur le uluk thei ang ber chuan chu tumpang chal nyak ni ngei tur chu Thansiama chuan a chui chho chan ta a nakin loka chuan tumpang ek tharlam tak mai le a hnim pe chum a chil phuan la kai deuh niai te chu Thansiama chuan a hmuta boka korruam lampana a hnu chu akal thak zela wangin chulai korruama chuan ala tom ngei na ringa film khur tak chung chuan korte tui lampan chuan akal ta chem chema Thansiaman korruam azuk thlen thak don nai chuan tui han pe rideu chak chak thom chu sheta a chumi korruama chuan chu tumpang chal chu ala om ngei ani ti Thansiama chuan a ring nget ta a chet swal om man map lawaka fu ngei tum chuan Thansiama chuan ave hnai da shiaw shiawa nimpi kar chang chuan tumpang lian le chal to zet mai korte tui do ta ron hoi chuak le wal chin chu azuk mutange nge a hnai thei ang bera panin Thansiama chuan a than mun chu han siam rem te a uluk tak mai chuan a silai chu han tin tawang wang maya tumpang chal dar taka vir ngei tum chuan rem taka a indo theinan thingchang ro te takte hi a han rap tliak ri rapa chu vele chuan tumpang tuido lai chu ron hoi chuak ta vu maya a beng po chu tun shu mai boka chuti lai tak chu rem changala in Thansiama chuan a silai chu met puak ta thuai maya silai mu chuan tumpang chaldar taka chuan a ver kosor maya rang takin Thansiama chuan a silai mu chu han thun le ngal thuaya chuta tumpang hliam twar phin ri dur mai le han pai deuh chon lai chu a beka tak chuan Thansiama chuan a han kap non le thora chuta zet zong chu tumpang chal le show zet po chuan a hliam chu twar zo talavin a opniam ta ruaya korkama chuan kevor thwawin a let ta hwal maya chutiang a chal chang thom te re fel nu chuan Thansiama chuan a tumpang ka thluk chu a han bel chiang ta a tumpang chal le show zet mai aki po kwal khung to le in khe eng hul to hi lo ni a Thansiama chuan a hma a alorin lockdown ai ma chuan alo hrol zoka chhol te satin tumpang ruang chu a thei angin an khu sok soka asala tura in lama mi te puntum chuan hozai rel ta ngala Thansiama chuan a rel ruwa chuan ro nguri angai to chuak rawa asaka lu te chu han hmu pui ve se chuan alom ve dan tur te chu suang tu aneu newa lim takin zukram ngo chu asan tur chuan kholam panin akal ta sau sawa Thansiaman khwa a han lu meu chuan khwa pu alo thim chal to a in an lu a atumpang ka thu anun alo shat chuan alo lom ema angai to boka wangin chutia dam takle lo thling taka aram chuak aron hole ta ka wang chuan anu lom na chu azwala a han in bol fai zo azan ria chote an han e khamfel nu chuan Thansiama chuan a chian thazwal thangshimate lian ka pate kholiana te le midang omrem chang nai zwal te chu atuk zinga tumpang ka sala tur chuan asom tahloma zankhat chu zong bwal kholal ina chuan in leng dang lam deuh tak pahnih hi an thu khara chumi te pahnih chu khoilam khwal dang dai ni lovin zong bwal khoparon le challang ber te pahnih darvunga le do thua mate anni a Thansiama ta na rolian pui betura an palai tir te chu anni an len chan ber an fanu nei chun rolian pui chu an fapa Thansiama ta na an be se deuh thu do thua man pe hel deuh taksi tong kam thiam taka asoi chau char lai chuan darvunga po chuan alo tui ni ve boka lalpa lalphunga le lalnu rampui te chuan ngun tak mai nan lo ngai thakara do thua ma chuan athu soi han clip nan chuan hun kha le chen indu sakna le in mi khongai na kan dong tampui to a ama ero chu hei tu na hian in thlashung takle be se sang tak nei chung si in mi khongai non le na kan han ngen le taroi cheu chu ania le
beidong le nar lian tak chunga builung tok an soi ang hlo chuan min kirtir bik long chumo keini lama chuan engma han chuan tur kan nei SAILO zia te po asha chiang pertu in ni khonga in fanu nei chun hi kan fanu ni turin le kan fapa Thansiama tan min nei tir mai te u za fa ka lu bungai lawan ti chin khamo a han ti dapa chung palai te na an thu soi zong chu rolian pui po chuan a khum lama tang chuan lo ngai thlave kya wa pudo thwa male pudar vunga te chu chong kam an thiama ti dun hle a chuta lal phunga chuan avai bel han pak khuk tal pa chuan alo ni reng tak mo chutia ke ni te lulakara nang ni mevin min du der thu in soita ka chuan kan hnial ngam po vani su cheule Thansiama la kan cha chiang chawa he zong bol kho a hian mak pa atana it lo tu pa ma wa om na heklo ama ero chu chung kwa te po kan lo in ron khom ve photanga chanchin ngai changin in ron leng le te po nyang chumole ani lom ni ro te nu a han ki dam thluama lalnu ram pui po chuan adikalom chung kwa kan lo in ron khom ve anga ama ro te po kan lo zai ve photanyang chu alo ti ve boka chumi nu chuan Thansiama balai te po chuan hlim takin chin zai an rel ta a Thansiama le rolian pui in mangai ton dan thiang hlim tak chu lalnu le lalpa po ina an shat pui ve vek thawa wangin eng har satnama om shanin an shebik lawa dan pa ngai anga chuan lal fanu chuan khokhat lal fapa tlang chang ngei tur emo khokhat mol kil upa fapa emo tal an nei ngei turanga hi ani china ama ero chu lalpa lal phunga hi paril rutluang pui le ro rel na chunga mitele milian po thlar sang chuang lawa angkhat veka ro rel na ken ko du mi hi ani a lalnu rampui po chutiang bokin nuril ruzau takalo ni ve boka Thansiama hi anung changle nun phung shima po han soisel na turwang takhi ani a chuwa chapa an fanu nei chun rolian pui mel makuta changa chan chuak tu Pasalçha huai sen alo ni shim bok nen an in po na po hi alo thasa shim ve boka an hun bitu kalau thlen chuan Thansiama palai te chu lalpa thu chuak ngai chang le tur chuan lal in lam panin an thok chuak dun le ta a lalin an vathlen chuan lal nu le lalpa an chung khat wa le wang nai deu te po an lo om thapa engkim in ron fel sa an ni to awangin chumi zan chuan man le mual te in nei ni tur le alom dan tur te thil chul om thaya piang te chu an rel fel ngal ta veka man le mual chung changa bo lal fanu ma ni sela minaran man le mual tluk thovin an hnuk thla a engkim mai chu a haw tak lo zong le phurit lutuk lo turin kalpuyan tum shama Thansiama tan po a phurit lutuk tur ang chu lalnu le lalpa chuan engthil ma an phut saklawa wangin a ha dam thlak le a ma se in nei lom na ero lal fanu pasal nei turani miaw awangin an thei anga ro pui le hlim thei ang bera buat sai chulal pa chuan tum thlata chutiang chuan Thansiama chulal pa lal phunga chuan nu sakna le choimoina sang ber chu alo hlan non le ta a tun ma a fanu rolian pui Thansiama mel makuta changa a chan chwa chuma choimoina NOPUI a hlan to po chu du tok mai lavin NOPUI a zonga NOPUI hluber a SAILO NOPUI nge mai rolian pui chu Thansiama tan chuan alo hlan fel le der to ani khwale tui chale mitang kai chuan lalle rorel tu te choimoi china chutiang bokin lalle rorel tu tha chuan a khwale tui choimoi phu te a choimoi bok china ni Mizo lal te zinga khan an lal thawak lo le swal deuh bik te chu lo om tho bok ma se lal tha le fel tak nun ngil an khwale tui te ta na in nga na tlak lal ro pui tak te po an lo om fer fur thawani